Kan va phei hei Pu Artia te inah nizanah te kan va riak a, Powai chu sap ram pawh a ang ber in ka hria Mumbai ah ro ro chuanin sap ram ang lai berah te ka va kal a, chuan ei bazar ah te khan an kal a ni. Pu Artia te in bulah sawnin in chhawk sang em em mai a awm a. Chu chu an sawi dan chuanin a floor, floor khat chauh pawh kha crore 18 man te a nia. Chutiang chu an zawrh dan kha a nia. A in a pawh ni loin a in chhawk floor khata kha turu khawp mai a. Kei chu thil reng reng hi Pathian thu lo lut nghal zel hi awm thin a. Chutianga rau deuh a ka awm lem lo pawh hianin i chungleng sava te hi en rawh u, an duh lo, an at lo, an ching hek lo tih hi a lo lang riawt mai a, kha in floor kha i a nupui min hrilh hinin ka hria, floor khat pawh nuaih crore, crore chu tam a ni. Maw? Crore chu nuaih za a ni mai a, nuaih crore 14 chu nuaih za hlir kha chhep ta ila 14 i ah kan chhep dawn tihna a ni a. Khawvel nawm leh nawm lo hi lungawina a lo innghat a, chu lungawina chu sumin a lei thei lo va, sum ngah deuh kha a thil neih a lungawi si loh chuan, Chu tak chu ni chung leng sava te en ro la li chuan ti hian hna thawh ngai lo tihna ni lo, hna thawk su a engmah thawh thawh ngai lo ti khan awm mai mai ro min tihna ni lo a la li sua hian a sawi tum ber chu chung leng sava te en ro a tih hi lungawina hi nei ah a innghat a in nghat lo va, kan thil nei a in nghat lo va. Bill Gates a neih ang hi nei ta ila, ka nei a ka lungawi tlat lo chuan khawvel hi nuam dawn chuang lo va. Engmah nei lo kha a lungawi tlat chuan engkim neitu khan a lungawina kha va lei thei tlat lo mai a. Chu chu nen a Lisua hianin chungleng sava te en teh u, an tuh lo hi, an a hek lo hi, an ching lo va, an sa lo va a ti a. An lungawi loh phah miah lo ni chung leng sava te kha mahnia khitah Aizawl ah khian a hming chu ka sawi lo a, sawi chhiat ka tum pawh a ni lo a, thil thleng mai mai sawi ka duh chu mi hausa deuh a thi a ni. Ram a ngah a ngah em em mai a ni, ram ngah dan chu hei i Dika pawh hian a hriang chu Selesih ah pawh ram a ni ni zau pui mai, hmun hrang hrangah pawh zau pui mai a ni ni. Amaherawh chu a lo thi ta a, a chan chu mi chan ang tho thlan mualah fit thum fit ruk mi thlan tiat kha zawng kha chu chu a tawp a tawpah chuan kan nih dan vek a lo ni ta a ni. Chu tak chu Lal Isuan kan dam chhung ngeia ngaihtuah chiang hman turin min duh ta a, min khawvel hi a pumin nei sela an tih tak tak ah khan a nun chan si se atan enge sawt anga tih hian duham pawizia sawina a ni a. Kha pakhat duham ka tihna ni loin a awmzia chu hetah pawh nei a, sawtah pawh nei a, khitah pawh nei a, khutah pawh nei a, a tawp a tawpah chuanin mi chan tiat tho a chang a. Heta mite khuta mite kha a tan awmzia awm lo. Vawiini ah chutah pawh ram a nei, chutah pawh nei a kaunah sum chuti zat a awm tih kha mi hriat a an sawi chhuah tlak ti mai la, sawi chhuah atan an ih a ni tawh lo maw? Sawi chhuah atan an ih chu Pathian nen an leng dun em? Pathian tan rawng a bawl em? Chutiang hunah chuan chutiang chuan mi a tanpui Pathian tan chutiang kha tiang in a tih tih bak kha mi tan a sawi tlak a awm chuang lo. Mi thihna te ka kal ngun ve a. Car chuti zat a nei an ti ngai lo maw? A account ah chuti zat a awm, in chhawng chuti zat a nei an ti ngai lo. Engati nge thlamuanna a lo tling lo? Chu chu vawiin ka thil ngaihtuah nasa tak ka ngaihtuah. Engati nge vai Pathian pawh hrelo te an hausak em em tih mai awl khawp mai. Pathian ringtute kan ni si engati nge kan rethei em em tih mai awl khawp mai. Kan tehna atang hian Inteh lungawi kan han tum tak tak mit tam takin ei van nei lutuk enge lungawi lo i tum damdawi inah te va kal teh che thei lo an tam em sawk khan an tia mi van tuai te atanga kan dinhmun kan teh ringawt kha chuan ni e kan Van nei chu ni. Mahse, mi vanduai te atanga kan inteh khan kan inteh lungawi zo chuang lo. Mi vanduai te ka inteh dawn lo chuan van nei deuh atanga kan teh khan kan vanduai tho. Chuvangin lungawi nei khaw nge awm? Thuruk nia lungawi nei hi. Lal Isua Krista ah chauh khan chu thuruk chu a awm avangin chu chu Lal Isua'n min zirtir ta a. Chung leng sava te en ro a ti khan that chhe ro thawk ngai lo a tihna ni lovin neih nei lo chung pawn an lungawi em hi. Thil nei ah hian lungawina a innghat lo a ni. Mi a lungawi tlat chuan nei lo mahse chu a lungawina chu tunge lei ngawt thei? Chu lungawina chu zawng lo ti ta khawi ami nge kan nih tak ang? A nihna takah chuan inngahna tur kha kan va zawng ta, sumah kan va zawng ta a, chu sumah chuan hei Rina ten chuan an hre chiang anga Navy ah chuanin i puar ti te Coast Guard maw? Tuifinriat ah chuan Tui hlir a nia mahse zin mi ten tui an pai thin ni. Kawng an bo a, an compass te lo buai a, an tui pai a zawh tawh chuan tui finriat tui kha al tlat mai a, in theih si lo a, an tui a har em em mai tui ah khan maw tui finriat tui khan va suak a an an in a, an lo al sia, an in hma aiin an tui lo hal a, an han in leh a, a lo al sia an in hma ai khan a hal zual a, an tui an pum chhung a lo awm tawh khan a al khanin an taksa khan engtin a mawni thawk a, tui hal leh zualna a rawn thleng ta a ni maw, an tui in avang khan, tui finriat a tui khan in avang khan an puar sawt a, mahse an tui a hal sawt a ni, chu chu khawvel nen an tehkhin thin a ni. Sum leh paia lungawina kan va zawng a, kan tui halna takah khan sum leh pai rawn luh teuh khan, Kan tui hal a reh dawn maw kan ti a, hal sawt a, kan puar sawt a, hal sawt a ni. Chutiang chuan tui halin tui fing riat a, tui kawng bo te hi tui halin an thi thin a, tui chu in mahse hal a reh thei lo a ni. Chu tak mai chu ni, tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang. Ka hnena mi tui in chu a tui hal tawh dawn lo, kha kha lungawina chu in ta a ni. Tui hal rehna hi lungawi tawh, lungawina a ni ta a ni. Kha kha. I Lal Isua min zirtir a tum chu ni. A pawimawh ka ti em em mai a, hei kei hi mi vak zim tak, thil hre lo tak ka ni a, mahse ka kal chinah leh ka thlen chinah hian ho te ah hian Pathian hian min rawn pawl thin a ni. Ka hnuk te hi ulh thin ni. Lalpa vantlang zingah i aw hre thei a min pui la tih hi awmzia Pathianin min hriattir dan chuan Mi in a thil na ran a an ruat. Pathian in a min pawl nana min rawn hmang zel mai maw? Petera khan ar khuang kha a ṭah pui a ni. Isuan khen belh zana ar a lo khuang a, Lal Isuan in, Lal Isuan ar khuan mai vawi thum min phat dawn a tia, ar an lo khuang ta a ni. Mi tan chuan ar khuang a nia, Petera tan chuan Pathian hmel a lo ni ta a. Maw? Khatiang zel Lalpa i aw hre thei ah min pui rawh tih tawngtai leh ropui lutuk a, mi tana thil na ran ah Pathian aw, Pathian lam ngaihtuah zel theihna hi thlarau thil pek a nia, ka lungawi pui em em a ni kei chu. Chu chu tin van ngaih te hi thih thlamuanna a ni ka ti kei chuan a hran pa taka thlamuanna te kan zawng vak thin a, e thlamuanna hrim hrim hi chu Kan pastor in a sawi ang khan kumin a a tawngtai na a chham ang khan khawvel in a pek theih loh thlamuanna kan ti tak hi a ni leh khawvel in a pek thlamuanna a awm emi? Awm e. Nuaih za pawh hian thlamuanna a nei ni. Nuaih za thlamuanna. Mahse nuaih za kha nei la, nuaih za thlamuanna chu i nei nga, nuaih nga hmang then teh. Nuaih za thlamuanna kha a tla hniam reng. Aw, nuaih sawm ngai hman phei chuan nuaih za thlamuanna kha awm tawh lo a tla hniam leh reng. Nuaih za i hman tawh phei chuanin i hman zawh tak avanga i neih laia i thlamuanna kha a bo mai piah lamah rilru natna a lo awm dawn a ni. Zu pawh hian thlamuanna a nei a, ruih laia thlamuanna, ruih tawh loa inchhirna a thlen thin a ni. Tin, kan taksa la chhiat hma phei chuan kan inchhir chiah lo ni maithei a, taksa lo chhiat tawh a zu ina min han ei let tawh chinah phei chuan zu huatna kan lo nei ta a, chu zu huatna avang chuan kan bansan thei tawh lo. Maw kan huat avang ngawt khan a bansan thei tawh lo. Kan inzu khan min in let, min man let tawh a, tah ngat chuan hrehawm takin zu kha innawn innawn a ngai tawh a. Chuvangin zu thlamuanna khan Lungngaihna maw ban chu kan phun sang dawn pawh leh a khur kha laih thu ka ngai ang khan khawvel thila thlamuanna reng reng chuanin thuk tak lungngaihna a cho maw a lai khuar thin a ni. Chu tak mai chu i Khawvel ina pek theih loh thlamuanna tih chu Isua Krista khan min pe thei ta. Khawvel ina pek thlamuanna reng reng chuan lungngaihna khur a cho tel zel a ni. Kha kha Thoma Hruaia vawiin thil ka rilru a lo lang te nen lungawina hi khawvela kan nawmna awm chhun a ni a. Chu lungawina chu sumin a lei theih lo va. Lal Isua'n chungleng sava tih en ro a tih khan hna thawk suh u tihna a ni lo va, neih nei miah loin an lungawi a ni. Lungawi miau chuan nei teuh an phur ri bawk si chuan khawvelah hian tunge hausa ta? An nei apiang an hausa maw tih lai khan lungawi apiang an hausa zawk. Chu chu a lo ni reng mai a, engkim nei mahse eng teh vak mah ei thei lo te hian tam em em a ni. Vawksa leina tur nei, vawksa ei thei lo te. A awmzia chu khawvelah hian a nei nei hian an lo ei lo va, a dam dam hian an ei. Chuvang chuan dam hi lungawipui hle tur a ni. Dam miau chuan vawksa leina tur pawh nei lo ila mask ah kan ei teuh mai a lo ni a. Ar lal awia pawn chaw eiah te min sawm a hman ni lawk a, ai a kal kha engtin nge an tih thin kha thisen an thlit fim kha dialysis an ti a maw kal hi zun nan chauh maw kan lo hman ka tia teuh lo maw thisen thli fim tu nia thisen filter tu nia Kal a that loh chuan maw dam rei theih loh. Zun zun na ringawt a lo ni lo kal hi. Thisen pawimawh lutuk kha a filter thin a, kan vein ah hian thisen a lo chhuak a, kan artery a let leh a, kan lung a lut leh chuta let leh tura thli fim a lo chhuak kha duh tawk a kan va hman ta, kan hmang ta vek a ni thisen kha. Kha kha hman leh theih tura lung a lut leh turin kal ah a insiam rem thin a, chu tak mai chu to em em mai a. Kal in a thawh theih tawh loh chuan maw Puar Lal Awia pawh chutiang chu nia tawngtaina te min hman sak loh em kal a ni. Ka hriat dan chuan Puar Lal Awia hi hausa hle a hausa reng reng a ni. Tunah pawh la hausa tak a ni. First class contractor hmasa a ni a. Amaherawh chu kan en vang vang a ka kawr hak zat tho a lo ha ni. Maw? A lo hak thuah peih bik lo khua tel lung a. Pheikhawk pawh ka bun zat tho a lo bun. A bun thuah peih bik lo. A awmzia chu khawnge a dang zawng a ngah em em kha a kawl hah. Maw? A kawl hah a ni tawp mai. Khawvelah hian kan mamawh in an zia chu mioza ten an neih teuh avang hian an ha teuh peih bik miah lo. An bun teuh peih chuang lo. Chaw kan ei pawn puar khawp ai tam tu man an ei peih lo. Kan mamawh hi lo in ang vek a, kan han duam vak hi kan inti hrehawm mai mai ni. Hei kan naute chungchang ah kan duat ve khawp a kei pawh thil reng reng hi amah na awh miah lo pawh kan awt tlat mai te chu keimah ka inhrem a ni. Amah chuan awt se thu dang a nia, a awh si lo a ka awh sak ringawt khan keimah zawkin ka tuar a ni. Chuvang chuan khawvel hi mak khawp mai. Pathian hian Ro a rel a, lungawi tur hian min duh a, chuta kan lungawi zo lo a nih chuan engmah hian min ti lungawi dawn chuang lo a, kha kha hriat a pawimawh hle a ni. Engkim nei chung hian fit ruk fit thum leh khuarah a tawp a tawpah chuan kan la liam vek dawn. Chu tak mai chu ngaihtuah turin maw khawvela kan dam chhung ngei hian chutah chuan kan la liam vek dawn a ni tih ngaihtuah hman turin Isua hian min duh a ni. Chu chu nia, khawvel hi pum in nei se, a nunna chan si se, enge sawt ang, sawt lo tur hi ngaihtuah lo teh u min tih na nia, thlan muala kan liam ni tur kha ngaihtuah ve hrim hrim turin vawikhat ka dam lai hian chu chu pawimawh ta a ni. Le Pathian chu thianghlim lo ngaithla. Psalm 39 chang bul atangin, Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi hre thin a, ka ngaihtuahna te hi hla tak atang pawhin hre thiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a. Ngaite aw Lalpa, nangin i hriat fai vek lo chu ka leiah hian thu rek rek a awm lo. Nangin ka hnung lamah leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a. Chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni. Tichuan, kan chhiar kan mai ngah thui lutuk a, chang 16 ah hian ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a, i lehkhabu ah chuan ka pengte zawng zawng hi ziak vek a ni a, a ni tela siamin a awm zel a, a pakhat mah lawm hmain a thu thianghlim kan chhiar te kha. Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Hei hi kan let thla mai anga ti hian kan thupui tur chu Aman engkimah min hria e tih a ni anga. Aman engkimah min hria. Tunah hian mi inang lo tak tak lo kal khawm kan ni a. Kan vei pawh inang lo a, kan tih pawh inang lo a, kan rilru pawh inang lo a ni. Kan hmel a inang lo ang chiah hian a then chu natna avanga he hmunah hian awm a, chu natna avanga awm chhungte pawh ni sela, Awmpui ngai te kan lo ni a, chuvangin Krismas dawn mah ni se phur ri phur a, eng a mawina delh beh tlat ang mai a awm te pawh kan awm ka ring a, hei cancer te helaia i refer te kan tawk thin a, Mumbai ah hian a then te chu hna vanga awm te pawh in ni a. Ka sawi duh chu aman engkimah min hria tih hi thu thar a ni lo va, thu lar deuh mai nia, hla a pawm a, aman engkimah min hria e tih hi kan sa fo thin a, hla lar tak pawh a ni a. Mahse, i pawm tak takin tih kha ka zawh duh che ni Pathian hmingin. Pathian hian engkim mah a hria che tih hi i pawm tak takin. I pawm tak tak chuan engati nge Pathian chu i biak khat em em tih zawhna kha i thinlungah lo inzawt chhin ta. Tunah hian min hriat chian zia chu maw fiamthu bu te pawh ang asin kan chhiar mang aw. Hla tak atang pawhin ka ngaihtuahna te i hrethiam thin a, ka kal leh ka mu hi mi en ngun a, ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a, maw ka thut leh ka din i hria a, tunah hian tehkhin thu kan sawi kan pastor hi hmangaih ber tu nei a, chu chu Pi Chawngte hi ni. Pi Chawngte ina kan pastor a hmangaih zia chu pasal atan a nei a ni. Tunah hian tawngthu chhe lo inchhuih bah palin a kel a ke ruh ti pelh sawlh palh se, Buai ber tur chu Pi Chawngtei ni. Mahse tunah hian Pi Chawngteiin kan pastor a pasal hi a thu mek nge a ding mek chu em chu rawn ngaihtuah lo. Hetah hian a kal tih chu hria. Mahse a ding nge thu tih tumah rawn zawt sek lo. Amah pawh rawn zawt sek lo, i thu mek nge i ding mek, i kal nge i mu a rawn zawt sek lo. Min hmangaihtu ber pawh hian khawvelah hi chuan kan thin leh kan thut em em chu min ngaihven peih lo. Khawnge kan awm chu min rawn ngaihven mai thei. I bialnu pawh maw tlangval ho kha entirah Sen Paliana te pawh i bialnu khan hmangaih viau che i inngaih lai khan i kal leh i mu emaw i thu nge i ding em emaw a rawn ngaihven peih lo che. Aw, tunah pawh hian John-a te pawh a nupui hian a kal nge a mu niang, aw a thu nge ding niang, chu em em chu a ngaihven peih lo, chu chutiang zawng zawng ngaihven tur chuan darkar tin sikhen tin amah John a rawn ngaihtuah ngar ngar ngai. Mahse, chutiang taka min ngaihtuahtu chu kan nei tlat, chu chu tunge? Aw engkim chunga roreltu Pathian a ni thei lo ang, arsi ten tam em mai maw, arsi tam zia chu kan khawvel ai lian hle awm khawm hei Milky Way kan tih hi a bit lutuk thlalak Milky Way hi han chhiar dawn teh a i peih lo ang bangah hian a thlalak awm se maw kawk la pakhat pahnih arsi zawng zawng hi chung chu eng kum sangkhat kal te ni khat zawng kha mahse an tam lutuk a an hla lutuk a khawvel ai lian kha hnai te te pawh chuk angin kan hmu a chung zawng zawng chu an tam lutuk a chuti lai kara Khawvel pakhat chauh lo zuk focus a, khawvel pawh la ni lo, sawr zim a, chu pawh lo India ram, India ramah pawh hmarchhak ki kher kei phulen tlangval maw sa hla pawh sathiam mumal lo kha kha engtin nge Pathianin min rawn Min rawn ngaihven anga awi a har ta em em mai ni chu chu. Chumi chu tunah hian i awi thei a nih ngat chuan i tawngtai dawn ka sawi awmzia chu Pathian hian chuti em em chuan a lo ngaihtuah che ni tih i pawm chuan i tawngtai nghal thei ang. Engati nge kan tawngtai loh? Aw, min hre tak takin kan hre lo. Ka tawngtai mai mai chu ka ring zo lo. Pathian chuan kei kei lo ngaihtuah ngah dawn lutuk. Mi amah ngaihventu kei ka ngaihven tha peih si lo. Kei chu min hlat ang. A tute emaw chu a hnaih ang. An awm danin an zir. Kei chu ka awm dan te hi Pathian thu ka ngaihven bawk si lo a. A va au pawh ni la a ti. Chutin ngaihtuah suh. Tunah hian maw ani chuan min hlat lo theuh si a tia. Pathian hian hnaih bik emaw hlat bik emaw a lo nei lo. Tah hian tirhkoh te thil tiang pawh en rawh. Bung 70 chang 27 ah khan ani chuan min hlat lo theuh si amah vangin kan nung kan che kan awm a ti ta a. Tunah hian kan pastor ai hian a hlat bik lo che. Aw, John-a hi a hlat bik chuang lo. A sam meh dan avangin a hlat chuang lo. Entirnan, thil sual a lo va tih vang khan a hlat chuang lo. Thil sual tih kha tha ka tih na ni lo. Ka sawi awmzia ber chu tawngtai tur hian Pathian ka hnaih phawt ang a tihna rilru te kan va pu ta a. Khami a hnaih phawt boruak khan min ti buai ta vek a. Tunah khan tawngtai hmiah rawh. Pathian chu au tawp rawh. Mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai tih hi maw in ngaihtuah chiang ngai? I dam loin doctor i pan thin a, ngaw rawh, ka in enkawl dam phawt anga doctor kan pan diam i ti ngai lo. Tunah hian thlarau lamah hla tak ah awm angin in ngai na maw thlarau dam lo chak lo lutuk a in ngaih lai khan hnaih zawk rawh chu chu lawm la nih chuan mi hrisel ten doctor an ngai lo a, mi dam mi bawrhsawm ten doctor an ngai zawk a. Chuvang tak chuan alawm Pathian hi kan mamawh tih kha min suihzirtir a tum ta a ni. Tichuan ka sawi duh laiah chu kan nat te, kan mangan ten mi tute emaw Pathian hnaih deuha kan hriat tidamtu te ni te kan hriat te, tihdam theihna an nei te, nia kan hriat te kan pan ta ruih ruih a, tihdam theihna pawh an nei ang Pathian pek a nih chuan a tha vek a. Amaherawh chu ka sawi duh chu nangmah ngei kha i tawngtai thei sin, nangmah ngei khan Pathian i be thei sin. Nangmah ngei kha Pathianin a ngaithla che sin. Tawngtai dam theihna a tawngtai kha lo ngaithla bik a i ngaih vang a i va kal kha i ti sual. Nangmah ngei khan i bet pawp thei sin. A chhan chu chuti em em a i ding, i thu, i kal, i mu ngaihtuahtu che khan i amah i han biak kha a lo nghak hlel alawm. Chuti nih chuan tute emaw ka hre ve, ka hmelhriat ve si lo, an hmelhriat deuh ila tawngtai dam te chutiang ka ti ang. Tute emaw kan va pan a, kan va thaw huai a, kan harsat a zawng zawng kan va hrilh a, an in Pathian min lo biak sak a, kan hlim kan lawm tawk te emaw. Nangmah ngei khan be ta che, Pathian pawhin maw mi dang in direct a mi dang kar tlang a, amah han biak ai chuan nangmah nih biak a lawm daih zawk. Entin an tunah hianin i hei kan pastor tan thu a, a fanu chu saw S, S hi saw a ni ta. S hian a pa hi harsatna hrilh loin Pu Artia zawk hi hrilh se, ka pa min lo hrilh sak teh ti zel se maw i ka khup a na a Pu Arti ka pa min lo hrilh sak teh ti zel se Pu Arti khan thiam takin Pastor hi hrilh i fanu e si khup a na a ka rawn hrilh sak che ti zel se a lawm dawn lo nakinah chuan a tirah chuan a ni maw ti anga chuti zel a rawn tih chuan a Christmas pheikhawk ka duh ve a, ka nei si lo a, Puarti ka pa min lo hrilh sak teh ti zel se, Puarti a kal tlang zelin a pa hi AC an dawr se, a pu Pu Papuia hi AC lakah lungawi lo vat dawn, engati nge kan tih chuan a fanu khan A pa nih chuan direct in han pe rawh se a duh zawk. Pathian hian maw i harsatna nei mang an na te, i natna te, tu te emaw i va pana tu ten emaw an lo tawngtai sak che a, i ngaih a tha ringawt hi Pathian chuan nangmah ngei lamah kha bia bia la a duh zawk. Chuvang chuan tunah hian Pathian hi biak thei lohna chu Pathian hian a hre ve lo che a inhriat vang, amah nen kimah min hria tih hian tak takin pawm rawh. Kan fatena Keimahni min be lo, mi dang kal tlang zel an rawn tih te chuan engtin nge kan chungah Pathian a lawm ang? Josepha hi a pan a duat bik ti rawh, a unau zawk pahnih te eng a ti nge? A pa bulah awm tlat alawm, a pa hnenah engkim a sawi zel alawm. An unau dang chuan riak bo daih a, beram ringawt an ngaihtuah a, an talh ru a ti rawh kha, Bible comic sak te phei chuan. Bible ah tak tak chuan an talh ru a tih chu inziak chiah lo a, comics ah khan an talh ru thin a. Mahse Josepha a awm ve chuan a duh lo, Josepha chuan a pa hrilh zel a, ka pa chu tiang ka tiang chu le, a pa khan a duah bik lovin a bula awm tam na nana be ngun lutuk engkim hrilh tu chu a ngaina bik ang chu. Pathian duhsak bik ni duh chuan be tam rawh, a bula awm tam rawh. A sawi tur a tam lutuk chu lai chu maw? Pathian. hian kan ding te, kan kal te, kan thu te min ngaihtuah em em chuan amah kan biak hi a lawm hle. Hei ka fanu khi kum thum a tling dawn tawh, la tawng thiam tlat lo a, a pa tih vel chu thiam tawh, a nu tih pawh thiam tawh, tawng thiam lo chi nih ka ring a, doctor ah kan kal a, engmah harsatna a nei lo, a tawng thei em em dawn an ti a, kumin kum tir khan ka phone hi hi a lo la ve a ni, a nu ka phone a a lo la a. A nuin, Keimah lak a ni lo, ama lo lak ve ni kha ti kan lawm khawp a, sial haw ka rawh kan pawl lai nia. Bawihte, bawihte kan ti a, a nu khan, A pa ti rawh, a pa ti rawh an ti a. A thiam tawkin a pa rawn ti chu an teuh lo ve khawp a, Thliah! Chu chu a pa ti, a pa ti min rawn biak tum ve na, Thliah rawn ti chu ka hua em a ni, teuh nang ka lawm. A pa tih kha dik lo mahse min rawn biak hrim hrim kha ka lawm. Ka chu lawm, Luka bung 11 ah chuan maw, nangni misual te mah in in fate chungah thil tha tihna chang in hriat chuan in pa vana mi phei chuan a va hret nasa dawn. Pa kei Lallungmuana misual mah in ka fanu in min rawn biak tan tirh kha ka lawm zia, min rawn be dik chiah lo mahse A pa rawn ti fuh chiah lo mahse thliah a rawn tih ka lawm zia kha. Tunah hian i tawngtai kha a rau lo in i hre mai thei a, nung lo in i hre mai thei a, a ti pheng phung in i hre mai thei a, Pathian lam chu a lawm lutuk. Chutang chuan bul tan ka a ngaiin ka hria. Thiam te i tum tur a ni lo. Tunah dal leh dawnna thiam deuh a nei ngai lo. Pawisa pe la dal ti khan nalh deuh a va sawi. Leng zawng ten an dawn si lo hian ka tih phawt kha a ngai lo. Nal deuh a thil va lei tum pawh kha a ngai chuang lo a. Kha chuvang chuanin kan mamawh tak kan va sawi khan kan tawngtai chu ni mai a. Pathian pe hrim hrim rawh chu chu ka duh a ni. Hei a practicable maw a hman nghal thei a ni he sermon hi. Tunah hian lungngai nawm em? Harsatna nei nawm em? Tu emaw in min tawngtai sak sela aw, tute emaw tihdamna rawngbawlna nei ten tih tak zetin tlaivarin min lo dil sak se aw tih rilru i put kha Setana hnathawh nih kha ka tih pawl duhna chhan chu nangmah nge i tawngtai i rin loh khan tu tawngtai nge i rin chuan tawngtai dam thei pan a duh lo hle mai a, in lo tiang e, pan theih chuan a tha lutuk. A ka sawi zawk a chu, keimah ina Pathian ka rin theih dan tur hi a pawimawh ber. Keimah ina Pathian ka be thei a ni tih ka hriat hi a pawimawh ber. Amah nen engkimah min hria. Hei, chhiar rual te ka chak a mahse kan keng vek si lo a Bible. Chhiar rual ka duh si. Hei, chang sawm, chang 16 hi khaw maw kan sawi rual lawk ang ka sawi hnuah zel in lo sawi ang a, tian in ti ang. Ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a, tiang le. Ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a. I lehkhabu ah chuan ka peng te zawng zawng hi ziak vek a ni a. I lehkhabu ah chuan ka peng te zawng zawng hi ziak vek a ni a. A pakhat mah la awm hmain. A pakhat mah la awm hmain. Aw kha kha thin che ula ka duh chu maw? Pathian hian i taksa peng zawng zawng kha a lehkhabu ah a ziak vek tih hi zaninah lo i hre tawh ngai em ni dangah? Nunna bu an keu anga nakinah lehkhabu hi an keu dawn a ni. Vanramah khian chaw lehkhabu an keu hunah chuan nunna bu a hming ziak Vanram an lut dawn a, ziak lo hrem hmun an kal dawn a thupuan in a sawi a. A nih leh nunna bu ah chuan tu mi nge an ziah? Aw keimah! A nih leh chu chu khawngaih in ziah tah hian Pathian lehkhabu ah ka hming an ziak a, chu chauh ni loin ka taksa peng zawng zawng a inziak vek. Chu chu i pawm a nih ngai chuan tirhkoh pawl ang khan he chanchin tha ni loin min an sawi chuan an sawi dang rawh se, van tirhkoh te pawh ni rawh se ti a. Van tirhkoh in hming a hmu lo a nih chuan a awmna i hrilh thei ang. Tunah hian Psalm 39 a chang 60 en rawh tah khan ka hming chu a inziah zia awm i ti thei ang. Tunah hian Pathian hian i hming a ziak a, i taksa pen zawng zawng a lehkhabu ah a ziak vek. Chuan chu chaw a ni lo, engtikin nge ziak pakhat mah la awm hmai. Ka kut hi hei kan hmu tiraw, ka ke pawh hei kan hmu tiraw. A awm hma hian a ri ruang pawh la awm hmain Pathianin a lehkhabu ah min ziak. Chu chu Bible in min zirtir dan hi nia. Chumi awmzia chu min. Maw a lu chhip atanga a ke ler thleng in a tuar a pan khat. Pa pakhat in a sawi dan chuan maw Joba chu an mu zangthal dawn a, a hnung a pan a, a mu hi a mu zangthal thei lo a, a saisir dawn a, a pang a pan vek a, a saisir thei lo a, a bawkkhup dawn a, a hmalam a pan vek a, a bawkkhup thei lo a, a ding dawn a, a ke hnuai a pan a, a ding thei lo a, a thu dawn a, a mawng a pan a, a thu thei bawk si lo a, Joba tan awm ngaihna a awm ta lo a, tichuan a awm ta mai mai a, a buaithlak hi kan hmu a Job hi awm ngaihna thlawt a awm lo Job atan hian chu chu lo Pathian kha a tem ve ta a ni, a mang ang ta a ni, aw ziakna awm sela ka ziak duh a ni, engmaw a ziak duh, thiam thusawi tur ka nei a, Pathianin hei a hre lo. Chu chu nia Jopa hian min zirtir a tum chu maw? Pathianin min hre lo a maw kan ti? Kan tawrh te hian Pathianin min hre lo maw kan ti? I tawrh laiin Jopa hre reng rawh, a hriat zia che hi. Jopa'n Pathianin min hre lo tlat mai. Chu tuarna heti em em a kan tuar, misual chuan a sual man tuar se thu dang a nia, amah ṭih chunga ka tuar min hre lo a ni. Chumi bawiah chuan han tak thup a nia. Pathianin min hre ve tak tak lo, han tawngtai dawn pawh nila min rawn ngaihtuah ve tak tak lo nia inhriatna bawiah chuta ta chu Joba hian min khai chhuah tum a ni. Pathianin an hriat hian sawi tak tak lo chu Joba ka hre lo che maw en teh le, chawhhrei vung nge en teh, tu phuar khawm siruk khi tu phuar khawm nge, chawhhrei vung ti en teh, tunge khi ti hian awm rawh ti arsi zawng zawng ni china ka sawi. I Milky Way maw arsi hi mithiamte chuanin an sawi dan chuan van lam zirmi si chu sikhen tin a piang arsi hi maw a piang zel hei universe hi Big Bang i Big Bang theory te an tia a vir a puak ta ni kha kha han universe hi a zau tiang tian an tia arsi kha i thil a puah te chuan hetiang a kal a hetiang maw i A dah zawngin chutiang chiah chuan tuna universe kan arsi te kha an hla hrek hrek vek a ni. Chu chu engtin nge kan hriat lo. Aw a zau lutuk a, eng eng anga chak an kal pawh khan kal lo ang vel universe atanga ngaihtuah chuan maw a chu ka sawi tum chu arsi kha a piang zel a piang zel a Pathianin chung chu chung arsi te chu maw an hming ka lo phuah chat chat hetan awm rawh hetan awm rawh Maw hei solar system kha orbit ah ni kan hel vek a, hetah hian nang kal rawh, nang helai a kal ai hetan tiang lo kal rawh, a hrenu Pathian in ka ngaihtuah vek, ka ngaihtuah lo ang che maw nang hi, heng zawng zawng pawh ka ngaihtuah, chu chu a zau lutuk a nia, kan sawr zim deuh a nge tih chu Pathian in i maw zim kein kan ti nge, tui phone hi en rawh le, he tian lo kal a, tah khan tawp rawh. Tunge lo ti thin le? Tunge ramri siam tui phone te a tawk tawh lo ti thin tunge an awm em le? Chu chu Pathianin ka enkawl zia a tan tih na ni chu. Ani leh kham sawn rawh le tah sawn rilru pawh nei lo sathar te sazuk te an awm a. Tichuan no a lo pai a. Tunge an no chu chhar sak? Chhar sak tu awm loin sazuk khan kham ah engtin nge no te nei? A no te har lutuk ka kham ang a tinge tlak lo. Tunge nge? A nei a chaw ak in bu nei a tui a tui a lo kem a no te tan chaw ei chaw zawng a a beidawng khan a ka ti tunge lo ngaithla chung zawng zawng chu Job a kha zawk ta ni. Job a chuan vut leh vai vut a thu in ka sim ta. Job a hian enge sim? Mi chuan a thatna te an ti a, a thatna sim in engtin nge awm ang? Job-a sim chu maw a in surrender hian a sim a ni mai. A thian hma kan in surrender hian kan lo sim a lo nia, kan in surrender chuan a thu thuin awm turin kan in surrender tihna a ni. Tah hian ka sawi duh, Job-a khan Lalpan min awmpui a ni tih an hre tak tak mai chu a in surrender a tlawm tak tak mai a ni. Zaninah hian Lalpa mah rawn in surrender rawh, a hre lutuk che nia. I lungngaihna te, i mamawh te, i harsatna te, i phurrit zawng zawng te kha a hre fai vek a, chuvang chuan a ni hei helai sam ziaktu pawn tuifinriat ah kal ilai awm bawk si, hremhmun ah kal ilai awm bawk si tah pawh chuan kal bulah i awm vek ka ngaihtuahna te i kal lei ah hian thu i hriat loh a awm lo, khang zawng zawng kha tih tawh hnuah tawp a in surrender ta, aw Pathian ngun takin min en chhuak rawh le, ka rilru hi fiah rawh le, i duh loh zawng awm em? Eng nge keimah hian min en rawh ai va in surrender ta ni chuan chatuan nun kawngah min hruai rawh Lalpa min an en fiah law law mai teh tiin a va in surrender ta ni aw nau deuh zaninah hian ka sawi ta nuaih mai a lo ham khawm dawn deuh ti hian Lalpa hian a hria che ni i mamawh a hria ni i ding i thu i kal englai pawn a hria che chutih chuan a at chilh che ni Pathian hian nangmah ah Pathian a buai. Nangmah Pathian hi, nangmah buaipui hian Pathian hi a hmanhlel tawp. Hmanhlel tih chu a kan hmang ringawt a, kan hriam chu maw? Hmanhlel. Nangmah khan Pathian hi i enge i awm dan zawng zawng amah vangin kan nun kan che kan awm tih chu nangmah khan i nun i chet i vel zawng zawng kha A rawn buaipui char char che Pathian hian. Chuti kawng a buaipuitu i nei avang chuan Pathian chu au leh tawngtai rawh leh hian testimony sawi tur ka nei zahthlak ve deuh thil a ni. A sawi ang em aw ka ti a, mahse zaninah chuan i ka sawi rih lo mai ang a, harsat lamang a thlak rapthlak lutuk aw chhungkua ka pa Sunday school zirtirtu nia kohhran i nge ni thuhriltu a ni bawk a. Tin, ka pai rual pawl ve deuh mai nia, thil sual a ti ngai lo, tet te atanga Pathian lama min hruaitu a ni. Mahse, harsatna khan an tawh tak tak lai chuan ka u khan leiba nei cheng nuaih khat kha maw mi pawisa ba pasal in a thihsan si a tih lut pawh a ni bik lo. Ka pan rawn khi ngai zel a tang ta ni chu a kan sawi leh law law nge tawi te zel a ka pan a tang ta ni chu ama tihsual pawh a ni lo. Mitthi khin ai pawn ka pa khin chu awl zawk a kan thiam lo a ni. Ni e, min ti ngang kan lung a kan kan thiam lo le ti zel a, a ka u kha chuan ka harsatna te an sawi a magistrate ah khan mi khan an lo bum a, a pasal a sun a tikhanin e engtin tin maw khan an ti a i a cheng a sum tawnna thil atan khan a va thihna te khan an lo tlan bo daih mai sia tih dan awm tawh si lo a, tichuanin a pawisa pukna khan phung awm a puk te lo ni ve a, a hun a rul thei ta lo harsatna a va hrilh a. Khatiang chutiang khatiang tia mahse a inti fu lo lak lo a court an rawn khing ta a ni. Ka u ah khan an beidawng sia ka pa zawk an an khing mai a hmuh ngei ngei an tum khan ka pa chuan theihtawp kan chuang a ti a, tih dan a awm der lo mai a, ka pa chu jail an khung ta a ni. ITI a kan kem lai nia Sanghnih 14 kum tir a nia a ka tap ve nasa asin ka mang ang lutuk a, a let thawk kha rul turin min ti der tawh mai a. Tikhan maw cheng nuai hnih vel kha pek ngai ni chu a kan buai em em khawp a, zel ah ka pa thaw hah nasa bawk si kha dah thih thleng in a pek loh chuan maw medical certificate atanga lak chhuah theih pawh a lo amah leh amah in sign hnan vek a ni. Chu chu magistrate pawhin thiam thu sawi zauh se chu kan tih kan chhan thei reng a lo. Nangmahni phalna ngei a i hman tir a ni kan tih khan a zo der mai a kha. A pawisa va pukna pawh kha reng a duh vangin a che thei bik lo a, miin an bum ve tho a nia an ni lei pa hi, chuvang chuan an bum vang a nia nangni te chu a chutiang kha tiang chu mahse ka pa khan chutiang chu a thiam thu sawi ngai miah lo, kan thiam lo a ni, in tih ang ang chu tha, in duh leh kan bungrua pawh rawn la vek mai rawh ti thleng khan ka pa kha chuanin A lo an ti zel sia, Magistrate in ka hnenah sawi dan chuan mitthi khin tluk lek a ni pa kha min ti a. Chuan zelah chuan a tang a, rawng kan bawlna atangin kan zuk kan a, ITI upa te nen ka tap tawp a ni ka mang ang. Amaherawh chu maw chumi ni chuan i kar khat hnu a nia, vawiinah ka rawn la chhuak ang che ka ti ve tawp mai ni. Engtin nge ka lak chhuah ang tih dan awm lo reng reng i amaherawh chu Pathianin min lo sawi tir kha lo nia e hei Joseph-a'n ṭahna room a zawng ang deuh khan ṭahna room hi ka zawng a ni ber mai a tih hmawh ila ka ṭap ka mittui tla kha hmuh reng te kha lo hrehawm a room ah bathroom ah kan tlan lut a toilet ah khan inthiar si lovin maw ka ṭap a ni ber mai a Tiang kan thu a position a inthiar ang khan ka khup a ka mittui hi ka ban a rawn luang tlang hi tian tiang kan em kha ka kiu lehlam lehlamah luang tlang zak chutiang ang chuan in mang ang tawh ngai em a kan mang ang khawp a ka pa tawrh ai ka tuar thei la a tan ai tuar tang thei la ka inphal lutuk mahse ka ngaihtuah chu Isua te kha misual ai engtin nge tawrh theih Rom sorkar ah khan Mi fel deuh thih dan awm nei. Ka pa tawrh ai tawrh kan tum chu tih dan awm lo reng reng. Mak khawp mai. A tan ai ka va ka tang mai ang te pawh ka va ti a ni. A theih loh reng reng. Isua kha misual thih aia thih dan kha engtin nge mut dawn leh te kha ka ngaihtuah a ni. Chuan ka haw chho ta i motor a kan tlan lai chuan ka pa nen chuan tawngtaina kan hmang a. Chuan motor atang kan tlan lai chuan zam 46 na hian. Ngawi ula Pathian ka ni tih hre lo tih hi a lo thleng ka rilru maw? Psalm 46 khanin Ngawi ula Pathian ka ni tih hre lo. Inah chuan kan ngaihtuah ta ni sermon leh kha ngai Lalpa ngawi ula Pathian ka ni tih hre lo hi tia ka ngawi ang a nih leh nang che ang che kan ti tih dan a vang lutuk dar khat a ni tawh chawhnu sermon a hun tawh ka rawn la chhuak ang che ka tih kha vawiin dar khat chu rit der tawh chuanin tih ngaihna ka hre lo ka thu reng mai deputy speaker ka sermon mai teh ka chau ka thlarau lam pawh chau ka taksa pawh chau. Ka ti a. Kan tawngtai leh chu Exodus ah khan Mosia ho a tuipui ser an kal tur ngawi ula Pathian in chhandamna a rawn thlen turin thlir ringawt mai ro ti kha rawn lang leh ni. A va mak e aw ka ti a, Pathian hnathawh kha thlir ringawt mai tur kha a lo ni a, mahse thlir ringawt hi kan lo tlin lo tawp mai a, Pathian hi chet khalh thuai thuai hi kan lo chak a, chet khalh dan a awm chuang bawk si lo. Tichuan hetah mi pakhat a lo kal ta a. Chen nuaih hnih min rawn tui ngawt mai. Ah, a tih dan pawh eng eng maw kha a sawi kual a ni. Maw hei hi chu ah chutiang kha tiang chuan i mamawh Pathianin min hriat tir a ni a ti a. Tichuan ka tanpui che hi ka lawm a ni a mak hi ka ti em em mai. Tunah te hian min nuaih hnih chu mi hian pe ngawt sia chu ka hmang tangkai hle in ka ring zawk a, amaherawh chu chuti ngawt chuan Pathian chuan chu chu ka lei chak, chu chu ka van duh tih vang ringawt hian Pathian hian min pek a tum lo, Pathian hi kan chhiah hlawh a ni lo, kan lal a nia, kan mamawh tak tak chuan min lo pe chiang khawp a, chu pa chuan min han pe chu khiang khaw ip te ah ka ak chho a, bike in ka tlan chho a, magistrate hnenah chuan ka va dah ta. Tichuan a lo ziak ta, ni tlak hmain kan zuk la chhuak a ni. Chu chu Pathian hian min awmpui tak tak a ni tih hriat chian hi ka nei tawh. Kei chuan maw Pathian hian kan mamawh hi a hre tak tak a ni. Lo kal ro keiman ka chawlh tir ang cheu titu hi Pathianah chuan va tulu tila min lo chawlh tir tak tak a ni. Amaherawhchu Kan nawm kan mak a kan hman tur cheng chuti zat min tlawh tir ngawt tur chu kan ni lo a, kan mamawh phawt chuan kan rin hian a cheng. Chu chu chutiang experience neih chuan engvangin nge Davida khan Goliatha kha ka bei dawn a tih tlat? Aw experience a nei tawh a, Beram ka ven nasa kei bak nei lo kal a, ka bei a Pathianin min pui a ka hneh tawh a, Savawm a lo kal a ka bei a ka hneh tawh a. Lalpan sakei bak nei kut bawrah leh savawm kut bawr lakah min chhan him tawh, saw serh tam loh pa lakah sawn min chhan him thei tih ka hria kha. David-a'n hriat a neih chu experience a neih tawh ah khan Pathian a rin tlak tih kha a lo hre tawh tlat a. Chu chu a pawimawh ka ti. I nunah hian eng emaw tak Pathian a rin tlak a ni tih experience neih tum ve rawh. Chutah experience i neih tawh chuan i ring char char tawh mai ang, Pathian hi kan ring thei lo kan ti thin a, engati nge kan rinna a chak loh, kan ring tham lo lutuk a, a chak zia experience kan nei lo a, kan ring ngam lo alawm. Pathian chak zia experience i lo neih tawh chuan hlauhawm deuh dinhmunah pawh ding la i ring thiam tawh mai ang. Chu tak experience nei tur chuan tunah hian engemaw tak chu i tih ve lai. Chu dinhmun chu a ropui lutuk a. Zaninah hian Lalpan engkimah hria che a, i ding te, i kal te, i thu te, i mu te a en ngun che a, chuvangin ti rawh. Min zirtir rawh Lalpa ti rawh. Ka rawn tlu lut i hnenah ka rawn in surrender ang ti rawh. Tichuan Lalpan a rintlak zirtir tir ang che. A thu thianghlim Lalpan mal in sawmsak rawh se. Amen.